Darthum Ngawpui, Pasaltha Hrangtawna, Bung 30 pangana, Ziaktu Zela Bawitlung. Hmunpui keite rual ten puk zing khua an kai leh hian Upa Rala chuan engti kawng zawngin nge Hmuntlang khua an pui a, an lalnu chunga hrang ruma lungawi lohna chu a lo hriat teh reng ni. Tlai khat lal inchhunga zu an khawn lukai tawh chuan Laldarmanga chu en ang he haw in, Lalpa, i farnu khi zil ang che, a han ti tawng mai a. Laldarmanga tih ngaihna hre lo chu a hawi a hau mai a. Upa Rala chuan thil nih dan chin chhuaka a han sawi chuan Laldarmanga chu Hrangruma chungah a lung ni ta lo hle mai a. Ani Raltawia lah in a lo tan er teh mai si nen. An thu inhmu fuh lo chu hmai senin pa leh pa an inchhal ta rap rap mai a. Raltawia kau khat a per mai ta thin chu tho hluaiin, Ani i farnu chu tan tak teh. Hmunpui val rual tam tak ten hmunpui pasal tha lamah an bek an thle bawk a. Keini chhung pawhin ka lawmpa bek thlengna lam chu ka awn ange. Lo ngai tak rawh. Sa ah ralah min la mamawh leh hun a awm ang. He lal inchhunga tawm chu rut reng pawh hi ka tui nek tawh lo ve. Kei leh ka vua leh vang te chuan Hrangruma belh khua chu kan fin ve mai ta lawng. Lusei hnam ṭan rual a hun laiah pasal ṭha te thu tlukna lo zawka thu tih tluk tumtu lal thla te chu chhak pawi lal laka in ral lai kut kuang kuain kan lo thlir ange. A han tih tak hmakah chuan Laldarmanga lu kai tawh chuan pawisak a nei map lova ni tih hriat takin i duh a thu. Ka farnu thu pawh hnial kalh hreh lo mi chu thi tlak a nih chu. A lo tih khum ve bawk. Hrangruma chuan an buaina in hnar a kai thui zel dawn a ni tih a hriatin Buanhmun Lal hnenah palai a tir nghal a. Buanhmun Lal Ralliantawna hi an tet te atanga a lo kawp thin. Harsatna a tawh nikhua pawh a lo tuam hlawm thin tawh a ni a. Buanhmun Lalin a unaupa ang maia a enin harsatna a tawh chu en liam mai mai lovin Pawl tlak thla chawhnu lamah chuan hmunpui khuaah a pasal tha Phunthanga leh a upa Rivunga te leh tlangval 40 dawn a rawn tir ta rup mai a. Laldar Liankuala pawhin thian tha hun kha leh chenah a lo thurualpui thin leh a tlangval 20 dawn an chhungkua te nena buan hmun an pansan mai tur chu a lung a awi lovin a thinrim hle mai a. Puk zing khua atangin insawm dawnin Upa Raltawia hovin an rawn zawm ve ta bawk nen. Buan hmun lal thuchah chu Buan hmun Upa Rivunga chuan ti hian a rawn sawi ta a. Mahni dik lohna, chhungte dik lohna hmu thiam miah lo lalin a duh a maka a tih turin ka unaupa Hrangruma te chhungkua hi vanlaia tla an ni lo ve. Ka khaw ep chiah ram ka then ang a, sangal khawng hrang angin hmunpui khua atanga lo chhuak te leh ka khaw mi zah ve te nen khua an din ang. Chu chu Laldar Liankuala hian lo hre rawh se. An rawn um zui emaw? An pangtina zawnga a tlangval te a chet tir a nih chauh chuan ka u khua Pukpui Lal Lalralkhaia pasal tha te nen kan lo thawk chhuak anga ding leh tawh lo tura suasam a ni ang. Mahni dik lohna hmu thiam lo Lalkianga ka unaupa a kun reng a tulna ka hre lo ve. A ti a ni, tiin a han sawi chu Hmunpui Laldar Liankuala chu a rum nghut nghut a, Thinrim zetin kal rawh u, ka lei deuhah ka chhang nghal a che u, tiin Hrangruma te chu a chhuah zui ta a ni. Hrangruma thinlung pawh a na tak zet a, elrelna inphiar rukna tenawm tak telin a hre tlat bawk. Chu a thinlung rumna chuan a taksa pawh a tidanglam chakin buan hmun an kai atanga ni tam liam lovah chuan buan hmun kai ta chhungkua te dinhmun tur relna rorelna puitham tak chu buan hmun lal ral lian tawna chuan Zawlbuk a rel turin a ti mauh mai a. A khaw awp chhung meikhu kima tel vek turin a mite pawh a ti nghe nghe a ni. Buan hmun lal ral lian tawna a ke lehlam bai saih saih chu lo ding chhuakin a bawp lehlam chiang ta lo chu han thlek vang vangin thu mu hnu thui tak dawn kirin tuna ram tui lei loh dinhmuna a lo din tak dan atangin ti hian a han tan ta a. Aw tham tua ka rawn tawng chhuakin, Umm, kum sul tam a ve ta. Mahse, nghilhni awm lo tur sul hnuhlui chuan ka lal puan tuk tin ka bah chhuah ang maiin min la zem a, chu chu pialral ka kai thlengin thinlaiah a thar reng tawh dawn a nih hi. Tiin Hrangruma chu a han melh vang vang a, Lawmpa, ka unaupa, ka nau, lo hnai teh. Tinge kha chen i dam leh dam loh pawh ka hriat tawh loh karah i tana belhfak awmah min ngai lovem ni? Ka vangkhua i tan hmun ka zuat reng a, ka nau chuan rawn kir tik reng i nei loh chu le, Hrangrum. Hun kal ta kha ngai miah lo mah ila sawi ri ka ngai ta nih hi. Umm. Ka kum bih ka lo chhir liam tam ta a ni. Mahse Hmunsang vangkhua Lal Hauruma khua kan awm lai khan tiin a ngawi dat a, Zawlbuk a awm te chu thlek kual leh dan danin tuna pa tam zawk te hi chuan ral in la dang pha meuh awm lo ve. Hmar Lal Ropui, Hlawn Dawthanga leh a tlangval te chuan kan khua Hmunsang khua kha rawn runin ka nu Lalnu Thanchhingi, Hmunsang Lalnu kha min thah sak a, ka pa pawh bang lo. Hrangruma pa Hrileia nupui ka nu Vanchhingin a hnute tuia min enkawl seiliantu tiin a sawi zawm thei ta lo chu a hnuk a ulh a ni tih hai rual lo chuan a aw han thian hrawkin a rawn sawi zawm leh ta a. Vanchhingi chu Hrangruma nu hi a ni. Ani chuan nausen ka nih laiin ram hla takah Hrangruma nen hian min tlanpui ta a. Hrangruma hi kei aia thlasik sul khat a nau a ni thung. Ka nu, Hrangruma nena kan nu, kan hnute tui inṭawm taka chuan Buarpui Lal, Lalseiliana khua min panpui ta a. Chutah chuan naupan lai leh rawl thar chhuah hun chu kan hmang tling tla ve ta a. Ka pu Liansavunga khua Tuiri Lal rawl thar kan niin kan tlawh ta a. Chutah chuan ka pi leh pu te chuan an tupa min han hmu chu ka let leh an phal ta lo va. Khat atang khan Hrangruma nen hian kan inhmu lovin chin reng kan inhriat pawh tawh loh hnuah ka pu Tuiri Lal chu Sukte hovin min rawn run tumin thahsak ka ni leh ta a. Fapa nei lo ka pu tlang chu thutin Tuiriah hian kum tam kan awm hmain ral lian kan hmachhawn leh ta a. Ka hovin kan khaw tlangval 40 vel leh pa ho 20 tha chen tawn chauh chuan Sukte bek zial ho chu kan lo hmachhawn a. Chumi tum chuan ka bawp vei lam hi kah tliah sak ka ni ta a. Buarpui tlangval te zingah he ka unaupa ngei hi lo tel ve in ka kiangah ral chem rawn chawiin mi din hliahin hliampui tuar chungin thi lo a ruangin kan lo dang chat ve thei ta a. Ka unaupa Hrangruma leh A nu, ka nu te hruai turin ka tlangval te leh pasal tha te ka tir chhuak leh ta a. Buarpui khua chu Teizang lal khuan lunin lo runin Hrangruma nu, ka nu nia min lo chawi lian tu ruang leh a pasal, pasal tha Hrileia ruang chu kan va hmu ta a ni. Tiin a han ngawi dat a. Kha kha kan pahniha inzawmna thuk tak awm chu a ni a. Chhang leh thar ten kan hriat atan leh ka fapa ngei Ralbila pawh hian lo hria sela aw le. Kan unaute ram kaina tur saw an duh ram a ni leh ni loh an nin an va chian anga. Chuta lal tur chuan Hrangruma hi ka han tur satehna chungin a nin ni love, u te thut khalh zawng ka tum love tiin Raltawia lal atan a ti mauh mai a. Khawthar kai turte zinga miten duh lam inthlengna han siam teh u. A han tih chuan buan hmun kai ho chuan Upa Raltawia chu an nem nghet thei ta a. Upa Raltawia kau khat a per ang maia per hma lam zetin khua a han awp zawngin a mi leh sa teah theihna nei sang tlangval an kuh fuk mai si a. Eng boruak tak Lusei fateah rawn nei hat ang maw? Upa Raltawia lal tur atana an ruat chuan Ring leng lawng hian aw ti puam ṭulin an boruak rit ru tak tih zangkhai nan kei lal ral tawi a, a rawn ti nghek mai chu mipui an nui thum ta hluah hluah mai a. A upa min atan Hrangruma chu a nem nghet nghal a, Mualkil upa turte atan Upa Vanhleia, Upa Thankhuma, Upa Saimana niin Tlangaupa atan Padarben Sang nanga an ruat a, Bawlpu atan Pu Darbuta, Sadawt atan Chhuntuala, Valupa atan Vungtawna te chu an khawthar kaina tur atana an mi pawimawh tur te an ni ta. Rorelpui an nei atanga ni sarih hnuah an kaina ram atana an tih hmun an va bih chian chuan tuivamit a lo awm avangin rorel tha lehin Lumler Lal Khansanga ram depah hmun an chuan leh a, chu hmun rem fahran mai. En thua ka hmun rem ni a lang lo. Lengkir sang tak leh kawr kai chhengchhe zet mai chu Hrangtawna chuan han thlek vang vangin Tuilianin a hrut dan chin kawr kuang kam vel a han thlir vang vang hnu chuan chu lui kam Lumler khawhmar thlang lam ram parh Zaupui mai chu belhchian a chak ta tlat mai a. A rilru te a han sawi chuan Valupa Vungtawna chuan, Kan pasaltha rilru ang chu han bawh zui chhin ang u hmiang. Hei, kan arpa chhiar khuan hi a nu em ni tih turin ram tha a nih thu a la rawn paupui hauh lo mai a. Saw ram saw han chuan leh poh ang u hmiang. A han tih chuan Duhmanga chuan arpa chu han kawk ang ve vawiin I khuang lo a nih leh vaih chuan i sa ka ei tawh khawp ang. Duh leh keimah ka khuang tawh mai ang, a han ti zet chu an nui hak hlawm a. Mi 20 lai thawk chhuak an ni bawk a, an tum danah chuan ram bawh tlak an hmu a nih chuan bawkte khawh phawt a, a hnu lama chet lak chu an tum dan a ni thung. Lungsen lui khawk rawk zet mai chu dai kaiin lengkir dinglam ram parh chu kar lovah an pen lut ta thuai a. Chulai ram an han fan kual rak rak lai chuan an arpa hlui sen ken chu a rawn khuang ta el el mai a. Duhmanga chuan arpa chu kawkin, I sa ka ei hlauin i rawn khuang mai mai a ni lo maw? a han ti zet chu. Valupa Vungtawna pawh a rawn nui phuh chhuak ta hawk mai a. Duhmanga te thin mai mai hi chu uan dan te hi i hre pherh nek mai a, hei kan ram fan chu a tha el tiang e ka ti, in lung a thlu ve emaw chu? A han tih chuan an lungdam thu an lo sawi nak nak a. Bualhranga chuan, Pavung, khaw hmunah lo sat ta ila, lengkir sang tak bul kai kha a harsa lovang maw? Naupang tar chak lo thlengin kan chet pelh phah zeng zung lovang maw? A rawn tih chuan Hrangtawna chuan, Buala, kha lam chu harsatna awm lovah ngai ang u. A bul zawng tei lian zet kha kit kaiin ralven buk pawh hmun khata siamin kawr chhengchhia hi kan kulh tur a ni mai. Tlangval awm tamna chhungkuain daifemah in an din ang a, he lui khawk rawk zet rawn dai kai lui hram hmelma te chu lu zuar an ni mai. Lal insakna tur hmun lah khuanu ruat sa ang maiin hei a zawl dup a, khilai hmun remah khian innghat teh reng ang u. Ria hmun sual nana that ka ring tlat mai. A han tih chuan chulai hmun rem lam pan chuan an kal thuai hlawm a. Ria hmun an sual zawh chuan ni pawhin thlangkawl kila pan ruai ruai tawh a. Hrangtawna chuan, Khawnge, kan tei chhuak mai mai ange. Khaw hmun tur chuan kan ni a, a zau thei ang hmun kan bih chian tluk a awm lo ve. A han tih chuan Val upa Vungtawna chuan, Umm, han tei chhuak hlawm teh tak u. Chawhmeh tur te in rawn mit mai nghal dawn nia, tiin a lo tuihnih ve thuai a. Hrangtawna chuan a feite pahnih leh thal kengin an riabuk chhimchhak lam chu a fang thauh thauh a. Thing ler sang taka han lawnin khaw hnai vai a awm dah lo maw tiin a mit tlin tawk chhim leh hmar chhak leh thlang hawi zawngin a len a, mahse tu khua awm mah a hmu hauh lo. Chuan ram chuan chung lam kham sang rang ruai mai lamah chuan zawi awi a chho zelin kham sang em em mai chung zawl atanga khua a han chuan chuan chhim lam ram ral khat hla taka khua ni awm tak pe at mai chiah chu chu kham sang tak atang pawha a hmuh theih awm chhun khua chu a ni mai a. Hrangtawna chuan ni her liam ruai ruai lai chu han thlek leh vang vangin thawk a han la halh a. Chhawkhlei par chel chul kham tlang dung ami a han hmuh leh chuan, Chhe hei, helai ram zet zawngin mawina thuruk a lo nei reng zu nia le. Khi chhawkhlei hmunah khian kan khawsa chhuah ngeia lo tuai lian nula tlangval te hian biahnem an ka an la inhlan dunin an la nui har har tlang ngei dawn e. A chawi a rem a, thing tin lah tuk ngai loh ram a nih na lang e. Min nektu awm awma lan loh hi, khawnge? Mipa fa tan lunglen lam thlur zawn a lo hawi veuh veuh mai ai chuan satin tual chaina ni awma mawiah chuan sa bih zawn dawn ang hmiang tiin ngawphar zau ramrem lamah chuan a pen lut ta thauh thauh a. Hrangtawna tei thauh thauh chuan a hma lam hla vak lova sen zak zak mai a han hmuh chuan ding datin chik zawkin a han melh a. Sakhi patuai hi tlan chhe tha duh vak si lo hian a thau khawh a lo zuang zek zek mai hi a lo ni a. Hrangtawna chuan a hnung puak a thal fang bawm a mi thal fang pakhat chu han pawt dawk zawkin sakhi zuang leh chiah zak dawhah tak chuan a han kap pawp mai a. Sakhi pawh hlawm tawpin a ke van vawr a leng vat vatin a zal ta raih raih a. Hrangtawna chuan pu nawlhin khaw thim hma ngeia buk thlen leh hman inbeisei chungin a kal ta pur pur a. Chumi zan ram chhuakte thuhawn chuan thulawmawm lam hlir mai an rawn hawn a, an khawthlang lam thui tak zuk luh chuan khamin a lo dang bung vut a ni tih te, satin tual chaina ngawpui a ni e tih te, chikhur atana hman tlak ka hmu e tih te, Siawm sa in an tlawh loh hmun reng a awm lo. Hmarchhak leh thlanga kal te pawhin thui tak an kal hnuah kham sang takin a hual bial kung mai thu te an sawi chuan an lawm tlang bawk a niang. Duhmanga tak ngial pawh a nui tui tui mai a ni. Valupa Vungtawna chuan Khaile, Sakhi sa te a hmin ta bawk a, zanriah han bar ta ila Hma takah muin naktuk lam hna te zanriah ei khamah kan insem tlang dawn nia. Riahna hmun tur pawh hi bawk khawh nghal mai hi kan tan a samkhaina tur niin a lang e. A han ti charh charh a, a naute pawhin an lo zawm tlang hle mai a. Zanriah ei laia hrang tawnan an chhak kham tlang dunga chhawk hlei hmun a vul chuk mai thu a han sawi chu tlangvalte chuan hmuh ve ngei an duh thu an sawi ta nak nak mai reng a. Valupa Vungtawna chuan uai chu Seifate khaw hmun hma ni tawhah chuan khaw hmun nuam nih tling tur khawpa khaw nuam kan sah chhuah thei ngei dawn chu le. Khaw thar sa kum hi chuan thlawhhma atan pawh khaw hlat lutuk lova ram kan tuk a ngai dawn a nih hi. Buan hmun miten min dawmna hi keini hian kan theihnghilh a thiang tawh lovang. Khaw nuam ni tur pawhin tlangval ten in zir a ngai tih hi hre reng ang che u. Tlangval te ber in inthurual thei ngai lo chuan in tam khawlian pawh ni ila khaw hran tan khaw nuam kan ni ngai lovang. A han ti charh charh a, zanriah ei khama meipui kil a ti ti an sep ngial hnuah mut zai relin an mu ta diak hlawm a. A tuk atanga ni sarih chhung teh meuh khaw hmun thar tura an kut an han thawh takah chuan an hma pawh a kaw chak narawh e. Kar lovah thlam pawh inhnaih te te in panga ngawt lian hem hawmin an sa zo ta. Chuan khawsa thar atanga buan hmun khaw lama an han haw leh chu an pawr fap hlawm hi a ni ber mai. Buan hmun mi leh sa ten an thei tawk a lo ngaihsakin A hnuah buan hmun tlangval sawmnga dawn thawk chhuak ve thungin Hrangruman a ho ve thung a. Buan hmun tlangval te thang hlan chuan tlai khat chu buan hmun lal inchhungah chuan khual hmel an lo lawi ve ta hlawl mai a. Khawi khual dang mah an ni lo. Kharzawl lal Lalni Khuma palai te an ni. Chung khual te hmel lo lan takah chuan tlangau pa pawhin Zawlbuk lam a pan thuai a. Hrangtawna te thian zaho ko thuaiin Hrangtawna te thian zahovin lal inchhung an han dai chuan khual zinga pasal tha Dailunga chuan Hrangtawna chu a lo chik ru kher mai. Buanhmun khuaah hian he tlangval hi a lo la hmu ngai reng reng lo va. A thian rawn lut te pawh a lo la hmu ngai reng reng lo chuan ngaihngam lohna, ngaihthat lohna nasa tak a siam nghal pang mai bawk. Valupa Vungtawna chuan dam thluam hian, Lalpa, hei khual hmel thar lam te kan han hmu ta chu a nia. Hei Chemtei hi ruk daih te hian lo tum ange. Tiin ral lian tawna fanu Thangmawii chu a han fiam zuk a. Thangmawii chuan nui var var chung hian, Kuvunga mai mai thin hi kha, in va tuanna lamah chuan in thawk rim hle a ni maw? In fe chan mai. Hawi. Ka nu zu fang bil thaw hai hi a tui emaw chu han hawp teh u. Khung ho lah khuan ka pa zupui an tem tha duh leh awm chai si lo. A han ti pah chuan a nui ar ar a. Duhmanga chuan an khual te lam hawi he haw chung hian, Lalpa, Kural Tawia kha ka rawn ko ve vei zuk a, a rawn lang har lovang. Ani hi zawngin kan kianga mawng hun nuam a ti thin a nia. A han tih chuan a then vei thaw a. Khualte chu han melh rulh rulhin, In va inkil tawi ve le. Chhiara arpui mawng sova chhem teh u. Engtin nge lo tih teh reng che u? A han tih chuan Lalpa ber Ralliantawna chu a rawn kuk chhuak rui a. Manga zet hi zawngin min nuihtir tam thin teh e. Ni tak alawm maw, kha khual te kha. In ar khual hawi haw haw mai a, va chhem tak teh u. In rawn khi lut hui mai ang. Tiin a nui dir nghal tlut tlut rawh va. Sum hmun rawn ri ṭak ṭakin Lalraltawia chuan Lalpuan rawn batin a ze ngai te tein khawnge. Buanhmun Lalpa zu thlum khawn turin asin ka lo kai. A, khalah. Khual lam sau hmel thar, um thar a chuk chu dak ang mai an lo fuk tak fir fer chu le. Ti pahin Lalpa Rallian tawnan a lo ben thuk thuk na a kiangah chuan thut hmun a han rem fel sut sut a. Buanhmun upamin Changliana chuan Lawmpa Tawia chu kha Rorel tur thu tai thut tak lur chu le. A rawn tih takah chuan Raltawia chu han hawi valh valhin khual lam saute chuan an mit meng rang an chhuah ta zauh zauh mai a. Upa Raltawia chu an mil vak lo va nih hmel hle bawk. Lal Raltawia chuan aw han thian khukin, Kha, khualte chu khawi lam atanga lo kal ni cheu chuan maw? A han ti kun du a. Kharzawl upa Satrem chuan aw han thian khurin, Keini hi Kharzawl lal mitirh Kharzawl khua atanga lo kal kan ni e. Kan lal thu kenga lo kal kan ni e. A han ti fiah fak a. Lal ral lian tawna chuan, Umm. Kharzawl lal chuan eng thu nge a rawn ven hnan tir che u ni ta le? Thu ngai te bawk kha em ni? A han ti chhum deuh nghut a. Kharzawl upa chuan, Ni mai ang chu. In pasaltha Darbila khan kan pasaltha Satliana chu A lu eng khaw sawi set set lova la in kan ram valh chin per zeh in pasal tha in lo fing thum zetin a rawn sawn a. Chumi thu hla ah chuan kan lal ni khuma chuan ka pasal tha lu manah hian sepui nufa leh thi leh dar min rawn hlan lo a nih chuan lei do ah ka chhal ang che u a ti a ni a han ti a. Uparidema chu a lo ter ta at mai le. A teh chei cheu chuan le. Thu vei lawiin in lal hnenah in tlangval te an pau tih lah hriat reng chuan khami hmunah khan kei ngei hi ka awm ve reng asin. Thu dik hre hmasa zet lova in lal thu tih tluk chu keini pawhin kan tih tluk dan tur a ni e. A meizang hlaptute zinga tel hawt lovin an dawt phuah chawp in rawn thupui tling funin buan hmun lal inchhungah te in rawn hret vei a maw? Thu dik a nih ringin in ke hei chen in rawn chep a nia. Zak rawh u. Zakin kun tlawk tlawk rawh u. A rawn ti ta zek mai si a. Pasaltha Dailunga mitmeng lo danglam chu Hrangtawna chuan a lo hmuh hmaih hauh lo mai. Dailunga chuan awki hniam a thinrimna thup tum tih hai rual loh chuan Ka lawmpa hian chutin a sakhi thing chung lawn ka ring hauh lo va ni. Chutiang ti turin ka lawmpa kha minun kha a nih ka la hre ngai hauh lo mai. A awki dam thei ang ber chuan a han ti a, Upa Raltawia chuan a dan ngai tein khawnge ka han sawi ve teh ang tiin inchhunga awmte a han thlek kual valh valh hnuah chuan a hmuna awmin a mithmuh a sawi a nih loh chuan A tu lam ve ve pawhin thiam changa indah loh phawt hi thlirtu thu lai la ber chu a ni. Huatah lak thu cheng lovin chem ka ta tanga a hriam leh hriam loh in mit ngawtin in hre thei lova, hmeichhe chem hriam ang maia tle vut satliah hi a hriam a ni ngai lo tih hi hre ve ve phawt rawh u. Tin, kan khual lam sau palaite in thin a rim ang. Mahse palaite hmaisen inhmuah Kut thaw hial hrat hi Lusei lal tirh palai te leh a lo dawngsawngtute chuan relna tur hun leh hmun a ni lo tih hi hre bawk ang u. Thu chu in chu a nih chuan thu bul bal a awm ngei tihna a ni a. Chu thu a thiam chang dik tak hre tur chuan in pasal tha te ve ve in hmachhawn laia mit ngeia hmutute ve ve hian chhian chham ngam ve ve em? Sapui ngho se an ngam em? Chu chu chinchihlip vat tur a ni ngai e. Zanina thu in chu thiam chan zawk nih tuma inchapchar hian awmze thui a nei ngai lo ve. Kan khua in rawn kai tawh a, nak tip lamah inkhua pan ta ula. Ka kei te te, ka kei thiang te nen. Hmutu tel ve, Uparidema hruaiin inkhua kan lo kai ve thung ange. A rawn ti fel ta fak fak mai si a. Chu lal thar tur finna ril zia leh mi a dai khalh thiam zia chu an hmu fiah uar uar mai. Lalral Liantawna chuan, Umm, Tawia thusawi kha ka pawm zo tak a ni a. Kharzawl Lal Nikhuma hnenah chuan ka upa leh ka pasal tha te thu dawngsawng turin ka rawn tir let dawn a. He thu ah hian thu inbah dik loh tum zawnga kam che tum i mite ah lo awm suh se. Chu kan tawngkam chu kan zam leh hlauh vangah min lo ngaihsak lo sela thu dik tak kan hre hmasa anga chumi hnuah Thu a ding chang zawk tur chu hunin a rawn her chhuahpui mai tura lo ngai ve turin Buanhmun Lalpa chuan ka duh thu in lo hrilh dawn nia. Thu leh hla ah reng reng a vawng zawnga thu thlenna hun leh hmun hriat hi a tha a, ka pasal tha te an lo thiam lo a nih tak zet chuan hrem nan salam an chawi tur a ni ang a. Chung ang chiah chuan i pasal tha te an lo thiam lo a nih chuan i chawi tir ve ngei tur a ni bawk ang, a ti han ti ang che u. Tawi a sawi ang khan tiamkamna ngam salin he thu ah hian thu kan inchuh tur a ni ang. Lei leh van chalin sapui ngho seh ngam in chhia an chham ngam tur a ni ang. Tah chuan dik lo zawk chu khuanun a thungrul tawh mai a niang chu. A han tih chuan Kharzawl palai te pawh chu an hawi hil kher mai. Dik lohna chunga dikna par chhuan tumna chuan an tum loh lamah mi pakhat fin avangin an duhthu ni tawh miah lovin a nawr ta nawk nawk a ni ber e. Sawi tur dang hre ta hek lo le. Kharzawl upa chuan a ni leh Buanhmun Lalpa. I khuaah pawh zan riak tawh lovin kan khua kan pan ve nal nal mai a niang chu. In thu kan lal kan lo hrilh anga ni e, lo kai mawlh teh u. Thu dik hai chhuak tura kan inkar tawn chhenna hian eng hi nge min hruai thlen ang tih hi tun kan hre ta lo a nih hi. A han tih chuan Upa Raltawia chuan, Eh! A dik lo zawng a titu chu keinin kan tih thang tlawm a ngai tawh dawn em maw chu? Khaw chhung a awm lal nei ve ve an nihna ah a dik lo zawkin salam an chawi anga a dik lo zawk hriat chhuah theih a nih loh dawn tak leh lei leh van kawkin sapui ngho seiin ka dik lo zawk a nih chuan tiin a hmun a awm ten van ni sal theihna thutiam an la dawn alawm chu. Vangkhua hei ang reng ruangah Zan mu chhin zai rel lova in khaw lam in pan leh mai duh zawk a nia le, in thu thu ni se, a lo ti ve charh charh a. Kharzawl palai te chhuah hnu chuan Upa Tawia chuan a khap e, kuk tlir zaih zaihin Buanhmun Lalpa Ralliantawna hnenah chuan, Lalpa, kan Kharzawl khua te khan i laka hel chhuah lei do khua a chhal che an va chak ve maw? A han tih chuan Lal Ralliantawna chuan, Umm, ni. Tuna kan inrina dep, Chawngpui, Ngawpui sawh an it em em a, keini pawhin kan tukdarh duh lo. Sa tamna, ka tlangvalte, pasal tha te sa bel tiin ka roh em em Ngawpui a ni. Saw saw min chuh an rawn chak kum tin a nih ber hi. Chikhurah buaina an rawn siam tawh a, kan upate fin leh thinnela zarah thu vaw dam zawngin kan ti tawp thei a. Hunin a dam lo zawng zawng a la rawn herh chhuahpui khawpin ka ring, tiin a lo chhang ve charh charh a. Upa Tawia chuan, Lalpa, hun i tihah Kharzawl khua chu ka naute nen hian kan la kai a niang chu, a han ti a. Lalpa pawh bu nghat nghatin, An khua an thlen awm tikah inchhuak zui ve mai dawn nia, tiin a lo chhang charh charh a. Lenghawn ar a lo khuan tak thliai thliai ah chuan ṭin zai an rel ta ṭak ṭak hlawm a. Chunga chung tur nipui pawh tuk chhiara a lo chhuah a, a tlak leh ṭhin tak fovah chuan Lalral Liantawna thuti tluk tawh angin Hrangtawna te ṭhian Zaho leh Upa Ridema, Pasalṭha Darbila leh Chu an buaina tawh laia rawl thar tel ve, Kapchhawna leh Keithiang zinga rawl thar pathum te nen Kharzawl pan zai an rel leh ta. Duhmanga chu kawtchhuah lam panin a chin fo. An tangkaipui em em. Darbel chu pu chhuak leh vu vuin kar a riah a ngaih pawhin an samkhai phah leh ngei ang le. Kawtchhuah a ding khawmuang rei tawh lem lovin Kharzawl panna khan hnaiah kar kawngah pawh kal lovin ngawpui hnuaiah an inzui thliai thliai hlawm a. Duhmanga chu pawt zut zut rengin an nuihpui leh hak thin bawk. Upa Tawia chuan, Uai! Buanhmun ram valh chhung zet zawng. Sadai ek pawh manga ek tum tia tia in a inchhawng veng vung mai ka ti. Ram tha ram dai a nih zia lah hriat reng chuan. Dai hnai te te ah lah sava eng ilo an tam a, naupang te pawhin va hrit te nih kha an rawn per thluk leh nawlh thin ni. Haw hun chu pasal tha bila hian. Sava thang hunna awm min kawhhmuh sela, in lam atanga vil ve tur tal chu hung teh ang. A han tih chuan Duhmanga chuan, Ek tum bak i awk hlei lo nge, nang ve zawngin, a lo tih chuan an nui ta hak hlawm a. Hrangtawna ten kawrte tui thiang tak chawchhun fak zawh hnua an thlen leh chuan Upa Ridema chuan, Khai, Vala te u, khua hma viau tawh lovin ka hria hei. Buan hmun ram valh chin kan pel thui tawh a, tah hian riah hmun sual a rem awm a ka hriat hi le. Khu tiin a han kawk va a. Khu thingkuang zung mihring chen zet a thlar po mai bul zawlah khuan han innghat ila. Buk bangah ringin riah hmun sualna atan a thiang a ni em han fang chhin teh u. Thinglu bul sih luah tu awm hnai vaina hmun a ni em han fang thuak thuak teh un a han ti a. Hmanlaiin thinglu bul sih luah tu awm nia lang kiang hnaivaiah riah hmun sual an duh ngai lo va ni. Puithuna la run mi a ni tih tlangval ten hrethiam nghalin Upa Raltawia lah chuan, A, lawmpa dem, i puithu lutuk a nih kha. Khu lungpui chungah khuan iak tum han chhuang luah mai lah. Chung i hlauh kiang hnaivaiah pawh lo awm ila, huaite zawngin mak tiin i ek tum an bial tiu tiu ang a, an chim buai teuh lo mai che. A han ti kher zawng an nui chhuak tlang ta hawk hawk a. Upa Ridema chuan Hrangtawna chu han melh rulin, Vala, nang leh pasal tha Bila hi chu ram chhuak teh u. Hei, buk chu a chung an zar chuan an pe a ni mai dawn a. Bila hian kalna awm a kawhhmuh thei ang che. Kan khua in lo kaina a la rei si lova, i hriat tur atana pawimawh tam tak pawh ani hian a hrilh hre thei ngei ang che. Tia tir takah chuan Hrangtawna chuan a thal ngul lian khauh fang mai le. A thal fang pe buka va ri hawp a chal chang ngat a hman tial bak mai kengin ngawpui chhungah chuan Bila chu a zui lut ve ta thauh thauh a. Bila chuan ram chhung nih phung leh sa in a duh lai ram te chu kawh hmuh zelin nakinah chuan sakhan chhim chhawng zawnga lo awm an han thlen chuan Bila chuan Tawna helai hmun hniam deuh atang hian chhim hawi khan hi rawn pawh chhoh leh i tum anga i chhuk thlak chuan lei kawm zai a lo awm anga A vei lam ko ah khan rawn chho chiah la, sih lian tawk tak i rawn pawh ang. Chumi chhak mualte veuh liam chiah chuan sih a awm tho va, chu chu keiin ka pan thung ang. Tlangte veuh liam ve ve a thu kan ni dawn a, silai thawm pawh ral khat a ri ang deuhin i hre thei chauh ang. Hlawhtling ta a mahni a zawh loh kap kan nih chuan mualchhipah chuang kaiin kukin kan inhrilh mai dawn nia, a tih chuan an inthen zui ta a. Buk lama hmun nghak te pawh an hlim tlang hle mai. Valupa Vungtawna pawh upa pahnih kiangah thu in titi an sep rawtui tlang hle mai a. Tlangval ten lui te ai te te lo khawrh tawk an awm bawk a. Buk hnaivaia sa ther hlo lo zawng ve tawk nen. Chuan riah hmun chu a rem bawk nen. Haw lam pawh chu hmuna riah leh ngei tum chuan buk pawh an sa uluk hle reng a ni. Hrangtawna kal zel chuan sih lian tawk tak chu a han pal chhuak ta hlawl mai a. Chu sih kam leh a chhe vel chu a han en chian takah chuan sa chi tinin an tlawh a ni tih a hrethiam nghal thuai a. Sih kam channa hmun rem tur awm a melh kual dan dan hnuah Simawng lam zinghal kung awn duh kakpui thuam er tun maiah chuan Thut rem dawn a hria in a han pan thuai a. Zinghal kung a lawn zawi zawi pah chuan a piah ngawpui chhunga sazuk han euh that that thawm chu a ngaithla ran reng bawk. Chunga tur nipui pawhin thlangtiang kawl rawn belh zai relin a eng mawina zung thlar sung mai chuan ram pharh zaupui mai chu a chhun eng sut a. Chu ni zung mawi tak chuan Lenbuang zar bel a riah run rem zai rel sava te leh nungcha dang chiar chul thawm nen zan boruak a lo inher chhuak dawn ta alawm le ti ni awm taka ngawpui thim deuh tawhna hmuna chingpiri nu lo hram dut dut thawm nen dawizep tan ngawpui chhungah tiril fan zawr zawr tur khawpa thawm a tam laiin ngawpui chhung nungcha te zeizia lo hre tawh thin te tan erawh Phur taka ralthuam en dikin thut hmun an rem nghet salh salhin beng an chhi kar mai thung si a. Hrangtawna thutna hmun pawh niin a herh liam san fel ta tih chuan. Hrangtawna veilam ngawpui kar atang chuan thawm a rawn chhuak ri ta ṭhiap ṭhiap a. Sihpui al rim chuan a pawt a ni teh che ka niang chu. Chu ngawpui sakhan chik nuk mai atang chuan sanghal lian pawthur mai hi sihtualah chuan a rawn zuang chhuak ta nawlh mai a. Chu sanghal sumruk vel zet ni tur chuan sihtui chu han dawt ri hruih hruihin Hrangtawna chuan a silai chuan uluk fahran hian a han tin a. A hrei batah tak kah tumin a tin uluk ngial reng a ni. Hrangtawna'n a silai a hmeh per rual chiah chuan sava dum pawl te tak te hian Hrangtawna hmai chu thlawh pahin a thlaiin a rawn hrut thuak mai a. Silai a puah dur rual a sanghal chu ngek thawtin sang takah a invawrh luah a. Sihkam chang leh phaiphek pik karah chuan a inhnawh lut ta zawk mai a. Hrangtawna mak ti lutuk chuan sava dum pawl te tak te a chhak lama fu vang mai chu han enin, Uai, upa ten an sawi fo thin angin saka thiang loh veng tu nei a ni ngat mai kha zawng. Mahse mipa fain thal ka thlah tawh a, a tawp kan thleng tur a ni, tiin silai chu a han sawh leh thuai a. Ngalchang thinrim lain a tawmna pik atanga tep chuap chuap chungin a ngho a tat ri leh rut thin a. Hrangtawna chuan silai a sawh zawh chuan leiah chhuk thla thuaiin fimkhur zeta a kawng zawna silai keng chungin ngalchang tep chup chupna pik chu a hnaih phei hret hret zel a. Upa te thusawi chin a bengah lo ri thar uai uaiin Upa ten sanghal hliam hlauhawmzia sawi fo nan feikhawh tluk zeta rangin an che thei a ni tih an sawi fo thin te chu a thinlungah lo ri thar awn awnin a fimkhur zual phah sauh nghe nghe bawk. Sanghal hliam a vawikhat hmachhawnna ni hauh lo mah se, tuna nghal chang a hmachhawn zet hi zawng a dan a dang a ni. Hlau miah mah suh se, chu sanghal zet chuan mipa fatirila pawh thu a sawi a ni. Humtu, vengtu nei a ngaih loh theih lovin, a kah dawn khan Savate khan a mit a rawn thawi thuak a, a duhna hmun takah a kah theih lohna chhan pawh kha a ni tih a hriat reng avangin a fimkhur lo a nih chauh chuan dinhmun chhe zawk a chang thei a ni tih a hre chiang hle si a ni. Hrangtawna chuan nghalchang tawmna chu han hnaihchilh deuh satin phaiphek buk leh chhang pik tak mai chu a han bih ngial na chungin nghalchang ruang am reng reng chu a hmu thei hauh lo mai a. Hrangtawna thin chuan a tuar ta ngang lo nge? A chem hriam bak tak mai chu a han phawrh a, A puan ven hnung lama a fei te a pai zan mai chu han phawrh chhuak lehin a engah chuti fak ko a ramsa lungmawl maiin min han chhaih buai viau vei chu le, khawnge han inchap char law lawng hmiang tiin nghalchang tawmna phai phek buk leh chhangpui hmun chu a sam veng ta kawk kawk mai a. Chu zet zawng ramhnuai a lo vawk lal len thin meuh pawhin a tuar zo ta lo a ni teh che ka niang chu. Hawk dawt dawt chunga rawn inkhawh chhuak zawkin Hrangtawna chu rawn pir phar nawk mai tuma rawn nger to chung chuan a rawn dawk chhuak ta zawk mai a. Hrangtawna awmna hlam khat leka a la thleng lo tih chuan Hrangtawna chu nghalchang lama zuang hnai kawkin nghalchang chu chhuk zawngin a han vai thawt mai a. Nghalchang hmui no chin chu chhawk hmawkin nghalchang dar thuam laiah chuan a feite chu a fei mung ngun tang chen vel zeta lut tel ngur khawp chuan a chum tlum zawk mai bawk a. Nghalchang ram pasal tha zet mai pawh chu a ngek thawt thei hial mai. Hrangtawna chuan rang taka a kianga silai a tun chu chuh nghal zatin nghalchang tal buai nawk nawk lai chu Hmun leh hmuna kah thawr mai tumin a han hawlh chilh sat a. Silai a han hmet per chu puak ta lo chuan a ri ta keuh mai a. Chu zet zawng, Hrangtawn atan pawh pawi ta. Amah hliamtu chunga nghal chang thinlung zamna la nei bik hauh lo chuan a ngho leh hmui chhawr thei bik hauh tawh lo mah sela, Sa danglam bik a nihna chu rawn ti langin Hrangtawna chu rawn her zawk pah chuan a rawn phur liam ta puat mai a. Hrangtawna meuh pawh ramsa tha chak zet maiin a han phur kan lawk takah chuan lo inring hman bik hek lo le. Boruakah chuan kang vawr nawlhin a kap malpui leh chawn sa zawk zawk chu a hria. Mahse inngaihtuah hman ni hek lo le. Hrangtawna pawh mawng sawh ting awlin sih kiang sawntlung leiah chuan a tla ting awl mai a, a ek thawt thei ve hial mai. Ngalchang tuang hmul hraw tak tak dingkhawng ther fur mai chuan a malpui chhung lam leh chawn leh ngal vel chu a rawn tai kak thawt thei hial mai hi a lo ni a. Mihrang chuan ser a neih belh leh ngei dawn chu ang khawp mai. Ralchem hnu hma leh silai mu hnu hma te, sa hnu hma te hi zawng Lusei hnam pasal tha chhawn lian te taksa ah lang tur a ngaih a ni ve reng a ni. Hrangtawna tla ting awl mai chu let thawkin a ralchem chu chuh leh nghal vatin Ngalchang kawl hrawng zet maiin a hmachhawn hring mi chu chin hlum ngei tumin a rawn phin phei leh zawk mai erawh. Chu ngalchang vengtu nei ni awma lang chuan a tisual ve ta tlat mai. Ngalchang lo tlan dawk leh zawk chu Hrangtawna chuan a ding lama lo per nalh pah chuan a nghawng lian chum mut maiah chuan a ralchem lian tawk tak chu a lo sat phum kawk mai zawng. Ngalchang chuan a tlan chak lai tibuaitu a tawng a ni tih hriat takin A ke hma lam awp rawkin mengsen rum chung chuan a sir zawngin a tlu thum ta dawp mai a. Hrangtawna meuh pawh an inbeihna hun rei lo te ni mah se, a lo tang bawk a ni ange. A bekah thlan tui fim lo chhuak zawih zawihin a han hui pap a. Chhe heu, tlem a tlem mah hnehtu chan changin ka ruang chungah hnehna bawhhlai cham lo chauh chu ni e. Vengtu, hualtu i nei tha bawk a, bei hau tak hle mai ka ti. Khuanu venna chang chungnung zawk zawngin i ruang rapin hnehna hla ka cham dawn ta nih hi. Han ti sap sap a nui sakin a silai chu a mu han hawlh chhuakin a han en dik leh a. A hma maia hmeh per pawha puak si lo chu ringhlel ru tak chungin chunglam hawiin a han tin kawh va a, tihian ngawpui chhah zet mai khawk rum rum khawpin hla do a han cham ta vang vang mai a. Kawl kawi e, chhim ding ila. Ha tha ngho var ka than nan e. Mi thlaw e, vau fe mah khan e. Ha tha ngho var ka lum lia ve. Rualin e, sel pang sel aw. Val pan phet na maw e? A han ti fan kal fawn raih raih a. A hma lawka silai a hmeh pua lo chu a han hmet per leh chhin a. Ring em em maiin a puak leh dur lawi si a. Hrangtawna pawhin, Umm. Hmasang kan pipu ten vengtu, hualtu nei sa an tih zet zawng i lo ni e. Khawnge, kan thian ang che. Tiin chhawl a sat a. Chhawl a han hem thawt thawtin a kal hual a. Thiang na maw thiang e? Hring hlan e, rep hlan e? Hualtu vengtu, kiang u law kiang u law? Thiang na maw thiang na maw? Tiin tum thum hel kualin a han hem thak thak a. Chumi hnu chuan a thurualpui Buan hmun pasal tha Bila sawi angin a chhak tlang pawng te takte lam pan chuan muangchang tawh lovin a chho ta nghal a. Tlang pawng chhip a chuan chhuah meuh chuan khua pawh a ngui rum rum tawhin zan savariah run kaina tur zawng thinglen buang zar bel tur te pawh an thlawk kai ri phur phur hlawm tawh a. Bila sawi anga kuk a han tum lai tak chuan a chuan chhuahna tlang bawk hnuai lam lo fing hnih vel tura hla ah chuan silai rawn puak thuaiin Silai puah zawh chiah chuan sapui rawl lian em em mai rawn chhuak ri hum humin mipa fa inhrosa thawm a rawn chhuak ri ta that that mai bawk a. Chu thawm kher zawngin Hrangtawna pawh a thawng kher mai. Rawn phun chhuak hialin, Che hei! Mipa fa, pasal tha chhawn lian leh ramsa pasal tha rawl ni reng chuan le. Chei rawh, A nuamin a hmuhnawm dawn e. Tiin chak lutukin Bila leh Sapui rawl rik that thatna lam chu pan pur purin ring loh hian, Pasal tha ku bilh, lo zam hauh suang che. Kha, ka rawn pan a che. Lo zam reng reng suh. Tiin a han au lauh lauh a. Bila pawhin a dinhmun a chiang kher mai. Sangha lakah sum nga vel tur chu han din hliah hmiahin sapui pahnih koham zet maiin a sanghal kah an rawn chuhpui dan chu hetiang hi a ni. Bila chuan Hrangtawna kal liam tur kha thlir zui vang vangin, Nava, i che zia zet zawngin pasal tha hrang ruma zia a phawk teh kel e. Chhak pawh i lo lian kan do ho za lai khan naupangte niin kei aiin thlasik sul thum zetin I pa hrang ruma kha a nau zawk a nih kha. Naupangte ni chung khan hruaitu ro thap tak a ni thei kha a ni a. Chu ang chiah chuan pasaltha hrang ruma thal rim nam hrang tawnah hian mite hneh thei dan mak tak zawng i nei a nih hi. Kei ngei pawhin hotu ena ka en theih tur khawpah che zia ngainat awm hi tumah in pa fa lo kha chu ka la tawng ngai lo asin. Ti rilru niap niap chungin sih chan a tum lam pan chuan hmanhmawh miah lovin a kal ve zel a. Sia zuk thlen chuan Sihkiang hmun hnawng lai leh ro laiah te chuan sachitin hnu hma a bak nek nuk a ni tia hmuhin phur takin Sihkiang thing lianpui tluk kham kan ruahna chunga lawn kaiin si leh a chhe vel thlir kuala thawm ngaichang ru ran chungin thut hmun a rem a. Chutia hmuam thum dahawm vel zeta thut ngawih kar lai chuan a piah hrang tawna channa sih vei lam atang chuan thawm lo ri chhuak sat satin a lo bengkhawn a a lo thlir kar lai chuan sanghal Sum nga tur awm chu Sihtui tling kiangah chuan a rawn chhuak ta hlawl mai a. Bila chuan a silai lek chhuakin chutih lai chuan Hrangtawna channa lam ni awm takah chuan silai rawn puak ri deuh datin silai ri pawh chu an karah tlang a awm miau avangin a ri a ring fahran lo bawk. Sanghal tui in lai chu then sak chunga han kap ve dawtin sanghal chuan hniak pawh phawi lek lovin a tlu kar hlawl nghal a. A channa hmunin a zir bakah sanghal chu khawi han che sawn leh thei nia a hriat loh avangin a pan nghal a. Silai hlo a sawh fel chiah tih chuan si kam fai laiah chuan sapui lian tak mai ze buai mai chu rawn pen chhuak ve nghalin a silaiin a lo tin kawh nghal zat a. Sapui chuan Bila chu ngai pawimawh loh hmel zetin sanghal ruang chu a pan ngeng nghal ngulh mai a. Chu zet zawng Pasaltha Bila buan hmun khua lo muan thintu Pasaltha ngawl tawmna a cho chhuak ve ta tlat mai a. Sapui chu va tlak khalin chang fak hian ram Pasaltha saphettu pawh zah lek lova chet i thaw tak mai chu le. Nang zawngin sa tam tak i phet thlu thei alawm maw? Min zah loh dan chuan ka ngeng a chhun ngat e ka ti. Tiin silai a mu awm lo. A hlo chiah sawh chuan a tin ngar mai a. Sapui lah chuan rum chhur chhur chungin rawn bawh tumin ṭan hmun a siam rem ta sut sut a. Sapui zeizia chik rantu Bila pawh a inring kher mai. Sapui lo che chhuak ti timtu atan tal a silai a hmeh puah a ngai ngei dawn a ni tih pawh a hai lo. A che ti bahlah tur erawh chuan silai hlovin phuh phak ngeia hnaia a rawn bawh hma chu silai hmeh per a tum hauh lo thung. Pasal tha ramsa chanchin hre tawk tak a ni bawk a, sapui tuan ran thin zia lah hmu a hre tawh a nih avangin A chem chu mai thei turin a siam rem thuai a. Silai a hmeh puah zawh veleh chu nghal thei turin a inkau nghal pang bawk. Sapui chuan kiansan mai tum hmela a lan lo avangin ani pawhin chet a lak fuh loh vaih chuan dinhmun chhe zawka ding a nih theih zia pawh a hre chiang hle mai. Sapui chuan sanghal ruang nena an inkar a rawn ding ve ta tlat mai chu melh run chungin a ang sen huam a. Rawl chhuah deuh hulh hulh chungin a rawn bawh ta thut mai a. Buan hmun pasal tha Bila silai pawh lo puak thawrin Sapui hmai bial mut maiah chuan hnai set sawtah a lo kap ta dur mai a. Chhunzawm leh zel tur.